polkut hlani som pakua ani a Israel athu thara oma wangin video toy te hanti chuak lok te ang kan ngai thak tak tak ma in han like le sap pila ole kan hria tangin Israel le Hamas chuan in ka hai nein mitang in thleng na hun an nei don ta a voin chundar som panni le mini som panga borvel hian in ka hai thuthlung hi man ran tur ani kha video masalam akan kantar lang zok to a in ka hai face khatna hian Israel mi an man te Hamasina an thren Israel mi le ramdang khwa le tui an man atangin mi somthum pathum chhuwa tura ti khan nia mi somthum pathum an chhuwa rulet nan hian Israelin Palestinian mi Israel zela tangte sangkhat zasari velan chhuwa don nia kan soi kha nizan lama thu chianga ron omta a Israel hian Palestinian mi sangkhat zakwale pali an chhuwa don ni nan tar langta a heng zinga hian tual that tu ruk ching suamhmang helpol hatiang ang chi miswal ro thap tak te po khan tel nual don ani kha Israel hian Palestinian tang te a chhuwa tur hi ti felin sangkhat zakwale pali thleng a chhuwa thei dona heng zinga hian mi engemaw chu fir fiak beina le tual thana hmuna lo chetla le miswal torot tak te an nia dam chung tang tura remna tok mek te ponom nual ani Hamas ne na in remna an siam face masa ber ni somli panni chung hian heng mi te hi chhuwa tura ruam manani Israel sarkar chuan dar kar riat chung zet full cabinet meeting an nei ani kha khami chung khan vote te thlakin adulo lama vote thlak omma se adu lampang hian tamzo ka tin Palestinian mi te Israel zelatang firfiak le poi khoina rang innam hnoi angte tu nge chuan ni don chungchanga sei hona full cabinet meeting hi dar kar riat chung zet nei ani a thutluk na po hi siama hau tak hle maya anin hial na sa hle boka amai ro chu Hamas ten an thren le tur hian tharum mangin Israel hian thlasom panga zet beito ma se an la hlotling hlei thei lowani kha ewang hian kong om chhun chu mitang in thleng na manga an mi le sa hruai ho ani deuh ber maya chu an ti nge yangai sia wangin Israel po hian Palestinian sangkhat zako borvel zet an chhu angai ta ani hi Israel mi puite an lung adam kim lova deal an nei don wang hian Middle East a chuan hlimna omma se Israel a hian adu lo tu tam takan oma rampum da pin kong zo run puiten naya chutiang vel chu han ni punta kang khan Palestinian chhuazelen tur zinga hian zel tang mek a hian security prisoner zasari somthum pasari chu helle poi khoina rang innam hnoi angte an ni anjinga hian Hamas Palestinian Islamic Jihad le Palestinian Authority rore laya Fatah movement member te po antela Israel zelatang meiche le naw pangtang mek te tin Israel zel le detention center a Israel mi na arren le ada meiche le naw pangte po Palestinian meiche le naw pangte po chhuwa tur zinga hian antel tang then khat chu kumsang ni som pakhata Israel sipai pakhat Palestinian lamina an man gilat salita an chhu awanga Israel in a rulet na Palestinian mi mithanem tak an chhuwa chung an chhuwa an man let lete tuna hian Israel chuna chhuwa tur zinga hian an tel bok Israel Justice Ministry chuan zirtop jing thleng khan Palestinian tang zasari somthum panga an chhuwa tur hming lis hi an ti chhuak ani IDF in ground offensive an nei laya Gaza Strip a Palestinian mi an man sangkhat za somruk pasari chu tuna an chhuwa tur zinga hian an tel bok hostage somthum pathum Hamas tena an chhuwa tur a hian engzat nge dam ti hi tuna hian puan chu alani lova Hamas ho hian hi Israel an la hril lo nia soyani tuna Hamas ina an chhuwa tur first phase chunga mi somthum borvel an chhuwa tur hi ata tolte te a chhuwa an ni dona ni somli panni chunga chhuwa zo tura ruah manania January ni somni panga mi pali an chhuwa anga chuta dar kartin pathum final group hi som pali thlengin chhuwa an ni don ni Hamas tina an chhuwa tur first phase ami somthum pathum ba ka hian mi somruk panga dang hi Hamas te kuta an lo om dona chung te chu second phase a chhuwa le tura ruam manani a
second phase mumal taka kalpui dan tur hi relala nilova first phase kalchung hian soiho tura ruam manani video maza kan punta kang khan tang chhuat tur zinga ruam han chinga hian fata firfiak mingthang tak Zakire Zubaidi potel don ani kha Alaksa Martyrs Brigade a Jenin Commander hlui ani a Zubaidi hi kumsang nela som pakwa khan West Benga Beit El Bula mi nge mazat ka hlum na lo in nam hnoi to a firfiak be na tam tak a local pui to bok kumsang ni atanga sang nele panga a second intifada lai khan Likud Party Beit Sian Bransa bom manga be na khanamo phurtu ani a kumsang hele pahnia mi paruk thina pomo phurtu ani kumsang hele somni pakhat September thla khan Palestinian Islamic Jihad firfiak pangalen Israel marlam Gibeo prison atangin an tlan chuak ani kha ni enga mazat nuwa man le ani Gilboa prison atanga breakout an tlan chuan ina tura puitu Palestinian Islamic Jihad firfiak pangazi ngami Ayat Rada po tunin ka hai thutlunga hian chhuatel tura ruwa manani bok Palestinian Islamic Jihad senior official tual thana a thiamlo chantir Ahmed Dahiri po tuna chhuatur zinga hian atela chutiang bokin Mahmud Atala po hi Israel nena inbeina ranga Israel si paite nena inbeina ranga lo tel toin Israel mi pui poi khoina Israel mi pui laka poi khoina rang alo in nam hnoi to boka chung te po chu chhuatur zinga hian atel atala hi September thla khan Gilboa prison jail veng tu mecha pakhat pongsol thu boy siam sakania tang chhuatur li sa hian Mahmud Abu Varda po tela ani hian firfiak be pui thlak na tam tak ruwa man na halo kalpui to dam chung tang tura hrem na case somli pariat vela nei meka kumsang khazgo somko paruka Jerusalema bom manga bas beina wangami somli panga thina po khana lo in rol to bok heli sahian Silwan squadron anti atranga tang pathum antel boka squad member zinga hian Israel chuan awa khisam te Isam Abasi Muhammad Obe te chu a chhuatir dona member palina Ala Abasi chu chu ani don lo thunga kumsomruk chunga tang towa ani hidam chung tang turani Israel chuan kumsang hele pahnia West Bank Operation Defensive Shield an nei laya Israel ina aman to Alaksa Martyrs Brigade Commander hlui Marwan Barghouti po achhua don lo bok kumsang hne palia second intifada ami panga thana innam hnoi thiamlo chantir to Barghouti hian Israel le Palestinian buena chinfel dan tur chu state pahni in an thlop angai thu soin opinion poll chuan Palestinian politics a milar ber poll ani Israel hian Hamas nena inzom na nei journalist Bushra Tawil kumsom thum pahni chu a chhuwa zalian don boka Ramallah khua piang Tawil hi West Bank a Hamas official Jamel Tawil of fanu ani kumsang hele somni pathum mars thla atang khani Israel administrative detention a omtoa tuna hian chhuatur zinga atel Israel dana chuan dan bo chianga ite anrin hel zong te thu buai siam saklo pon thatam tak chung zela da thayania thu nei tu ten rin hel mi pakhat an man ang te po intelligence ten an chui thina ko tin thu buai a siam sak thena turin fin fiana an zong khoma chu tianga fin fiana zonnan chuan hun enga mo chen angai thina chu tiang hun chung chuan zela hun rei tak thu buai siam saklo hian tan tir thayan ni an chhuwa zelen tur dang chu Khalida Zarar te ani hi Palestinian Authority lawmaker ni in Popular Front for the Liberation of Palestine atanga piang ni in Magzis Paul Israel United States la European Union ten firfiak Paul anga an puan kha ani Zarar hi kumsang hele som pakwa West Bank a tui khwa pakhata kumsom pasari mi rina sapi thana apu kha aniya kumsang nila somni pakhat khan kumni chung lungin tan ti raloni to bok heti lai hian Iran chuan tuna hian drill an kalpui mi maya tun na ya Iran le US in kara in muthiam lo na lian taka oma Israel nen po ani bok kan ponta kang khan Iran hian US le Israel hian a bei ngei don ni in anin nga ya
chumi wang chuan vokhana chi hrang US le Israel laka an chhak chhuaka tuna hian sipai drill mangin anin tlo khal meka US le Israel laka anin ven thei zele an chak ve to kani ti lan tirin tuna hian khovel hriata an ral thuam te an theina te an phau lang tluk mai Iran chuan min khan Gulf tuipui mun hriat lo tuipui hnuaya an naval missile base ro pui tak mai chuan tlang zar phut mai hei hi khovel sarkar hrang pon makan ti a Gulf tuipui hnuaya chuan Iran chuan Navy mun lian tak mai alo siam reng maya hei hi Iran chuan khovel hriata an ron phau lang US President Thar Donald Trump an White House a Trump ni na atana alu ma ni ala om ti in Iran chuan he thil hian tlang zar Washington nena boruak thalo tak Iran in an nei chho zela chutiang ani mek la ya US vau khana na Iran in ma an lak na pakhatani Iran roi tu te chuan Trump hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chu Iran nuclear site te bei thei turin thuneina a pe thei don in Iran hian an ngaya chuti rualin US in oil industry a hrek na po kho zokin Iran laka hian a lek don in an ngai Trump hian Trump ma sabera khan Iran laka hian maximum pressure policy a local pui to a na takin Iran kha lo hrek to ani nuclear agreement poimo taka tangin Trump kha chuaka hrek na lian tak mangin Iran chu anor zing ngalani Trump hian Iraq ram bei pui thlak na khan drone mangin Revolutionary Guard Generals an ho tu ber khasam Soleimani kha athatani kha khawang khan Iran hian Donald Trump hi thatturin ruaman an siam thina mase asasia hian an ngam sia lo nge US laka hian direct in bei pui thlak na hanakal pui ngam talawani kha State Television a Islamic Revolutionary Guard Corps ho tu General Hossein Salami chuan war game an kalpui lai hian mun hriat lo Navy mun ma atlo lai langa long range missile ka chhuwa theina indo long lian tak tak tele indo na man ro tha tak tak ang chi Navy na an kol te a pholang Salami chuan Iran namro pui tak chuan theina lian tak anei ni tuipui indo na lian tak porun thleng se chuta chuan an ding chang don ani ne tu an ni don ani ti in Iranin ral thuama nei that ziale tuipui sipai theina po an duai lo ani ti Salami chuan atar langa State Television a chuan he base hi Gulf tuipui khoila ya emo ni in alanga meter zanga borvela thuk tuin hnoya siam ni in alang boka Derek class radar evading speedboat version tharte chulonga tang chuan cruise missile ka chhuwa thei ani thu soyani boka tuin hnoya chuan tunnel thui tak ha om ni in video a hian alang boka heba ka hian longthen kha chu US indo long le destroyer ti che thei ani zia tarlan ani bok tun thlatir lam khan Iran hian sipai exercise lian taken an local pui tan to a thlani chhungo tura ruwa manania war game an kalpui tel boka Revolutionary Guard te chuan na tan sa nuclear installation te missile drone manga beina laka an ven him thei zia takin an lan tir bok khatiang kha halania Donald Trump chuan ni somni hian January ni somni hian naktuk mai ani chu White House a laklu ani don ta Iran mahun hi enge athim hriat lok thei alani lawa maro chu Iran ero anlo in ruwa man na saviau mai Donald Trump hian Israel chu Iran nuclear bei turin athuam chak dona Iran nuclear ti che turin aphal sak dona ni ti chu Iran mudana ni a hai wang hian be pui thlak na lian tak tok thei ring an ni ti hria in buat seina lian tak Iran hian akal pui tatluk mai heti lai hian Houthi te chuan US aircraft carrier chu tukin zing khan an beile ni in an soi Yemen Houthi helta chuan tukin zing khan American aircraft carrier bei ani thu soin Israel le Hamas inkara inka hai nei ceasefire hostage release deal ommek lai hian phubalak na engpo omani chuan hetiang hian kan che zel don ani ti in thu chhu an siam zui Iran thlop helpol te chuan thu chhu siam in Yemen armed force te chuan Gaza a inka hai hun chunga anram laka be pui thlak na engpo omani chuan Red Sea mel malong la sipai te
an beisel don ti an puang bok kumsang hila somni pathum November thla atang khan Gaza in dona kara Hamas firfiak pol thlop na turin Red Sea longkalte Houthi te hian an lo beit fo towa USS Harry S. Truman le Indo longdang te po drone le cruise missile mangin an lo beito bokani kha American aircraft carrier hi theater of operation chua sananga yani ti in helho thu chua chuan atar langa helai hmuna an jet latna operation an nei hi an chua san lawani chuan be pui thlak na lian jok manga an nuai tur thu Houthi te chuan an soibok Friday khan Yemen helte hian Israel in Hamas ne in ka hai thu thlung an nei aza lowe mo azom don lowani chuan a be chhun zom zel tur thu mangin Israel chuan lo vo to bokani wala puan tur tam takhi omma se toite in tunrum chu han ti ela eituna hian thu thar pakhataron oma in ka hai an sign nu rei vaklova khan Israel Prime Minister chuan in ka hai zo nuwa Gaza in dona chu tana nile don ti aron puang thut mai Indin ni khan Gaza Stripa Israel le Hamas firfiak polin kar in ka hai chu cholni atangin man tran tur ani thu so indar ka renga mazat nuai Israel mi man then khatte Hamas hian an chhuat tan don bokani oleng poni se Middle East buaina hi kan thlirin kan vil reng turanga ela thu thar berber le bengwar thlak berber te indona thu thar te he channel atang hian in ngai chang zel don nia in lo ngai chang zel don nia